Hawaii switchboard atanga fan regulator fentanania tian extender switchboard a hianin socket hi pali len lo wang hianin gang box a hian tian mun than a hian kan extender hi earthing line ania hei face line sen hi face line ania chuan a dum hi neutral ani ta a eng ho hi face vek ani ta face line vek ani ta eng ho hi tihian a eng pakhat hmang hianin sawta fan regulator ber pakhatah hian face line hi kapas phei a chuanin fan regulator ber pakhat atang hian hetah switchboard ah hian an lut phei hle a hnawi zawk a chuan a chung zawk ah hian current a pass chhuk ta ani tikhan lo en zel dawn ania neutral ani ta neutral chu tihianin direct in a thliar ta tikhan hei fan line leh bulb line ani ta light tikhan tikhian ka kilh pum ta a lo en zel anga tikhan kilh pum tawh a current kan han pass an peng a supply anga tikhawn on chuan mi socket leh switch pakhat hi power plug ah ka hmang ta a khawmi socket kaw ding lamah khuan current face line a kal tur ania kaw vei lamah hian neutral a kal tur ania hei chu ka hmang lo hrim hrim a bulb chawp nan switch hi ka hman avangin socket hi hmang lo ani chuan fan regulator khan control ta ani switch on lo hi chuan fan regulator hi engmawh siam lo a tikhuan number 1 ah kan dah kan on anga switch hi number 1 ah kan dah anga bulb ki lo eng mai ang lo en dawn nia khi tikhian adjust zel tai a fan regulator hi number 4 thleng a awm a fan regulator hi on lai khan switch off pawh ni la tikhan fan regulator kha a lo rim lo ta ani tikhan shut down lock down chu ni ta tikhan ani tikhan